Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan ui movie hmuhnawm leh hnuk ti ulh thei zet mai The Art of Racing in the Rain tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh dawn ila sawi chan hmain he movie hi ui pakhat Enzo a thlir dan leh rilru te, a ngaihtuahna leh a vei zawng te, a dam hun chhung a hman dan leh a tawp dan, lungchhia thlak tak bakah a pianawn leh dan ni awm tak tarlanna hmaih phal chi loh ngawih ngawih ang kha niin ui ngaina mi tan phei chuan rawmawl nena inchhawp lawk a fuh mai thei a ni. Tlangval tla hlang Danny-a chuan ui vulh ve zai relin Golden Retriever note zinga a mit la leh danglam bera a hriat chu lei chatin a hawpui ta a ni. Danny-a hi auto racing zirtirtu niin racer nih tuma intuai chho mek a ni nghe nghe. A thiante pawhin a ui lak chu tha tihpuiin malsawmna a thlen ngei an ring bawk a ni. Danny pawhin a uite thar hming atan chuan Italian palar, racer lar tak ni thin, Enzo Ferrari-a hming chawiin Enzo tih a phuahsak a. Uite tih takah Enzo chuan nunphung a la hre lo hle bawk. Chhuata a zun avangin Danny chuan pawnah pawm chhuakin pawna zunram thiar tawh thin turte chuan an hrilh vel ngawt a, hrethiam tak maw? Zanlaia Enzo chuan Danny-a muhil lai chu tiharh lehin, Uite thar nei tih takah Danny chuan awmtlei nana menpuiin TV te chu a enpui a. Motor intlan siak chu enpui lehin Enzo pawhin motor intlan siak chu hmu dawhin a ngainat phah zui hle a ni. A tukah Danny chuan an in race na tur hmunah Enzo chu kalpuiin motor ah te chuan a chuanpui vel a. Enzo pawhin nuam a tih hmel viau a ni. Danny-a a intlan siak laiin Enzo-a chu midangin lo pawmin a tlan zawh veleh Danny pawhin a rawn ngaihven leh nghal chat a. Danny-a driving skills tha ti deuhtu mi pakhat chuan thawhpui a duh thu sawiin he mini atang hian Danny chuan racer hna chu eizawn nan ber a hmang zui ta bawk a ni. Enzo leh Danny te chuan hun nuam leh hlimawm tak hmang dun thinin tu dang an ngai ngai bik hauh lo va. Khawi kipa inzuiin engkim an ti dun thin. Danny-a a intlan siak chang pawhin Enzo chuan chawiawm zehin Danny-a chu khawvel pum huap a, racer hming thang tak ni ve se a ti thin em em bawk a ni. Nikhat chu nula chhe lo zet Eve leh Danny te chu intawng fu nawlhin An titi tui chho hle a. Danny chuan racer a nih thu te chu hrilh ve in a race en ve thin tur te chuan a sawm vel a. Eve pawhin chawiawmin a rin leh beisei ai daihin Danny-a chu a lo thiam bawk a ni. A pu in kawpui thar a nei ta chu Enzo chuan a thik ve deuh thin na a. A pu berin a hlimpui miau si avangin a ni ui mai mai tan chuan tih vak ngaihna a awm ngai lo thung a ni. Rei lo ti hnuah Danny leh Eve te pawh chu innei zuiin chu chuan Enzo erawh a ti lawm ve lo hle thung. A chhan chu a tet lai atanga enkawl sei liantu leh duattu, ngaihsak em em thintu a pu chuan amah loah hlimna dang a neih tel tawh vang a ni. Enzo chuan hriatna mak tak nei bawkin Ifin nau a pai tih te chu confirm a nih hma daihin a lo hre lawk thei tlat nia. Ifi rai thu chuan Danny-a pawh a ti hlim ngei mai. Mahse member an pun dawn tak avangin a hna ah chuan a hma aia thahnem ngai leh zuala a insawr bing a ngai tawh dawn thung a ni. Hei vang hian Enzo leh Eve te pawh an pahnih chauhin an awm dun tam phah thei tawh a. A hma zawnga Danny-a chauh pu en a en, Danny-a tan chiah a rinawm thin leh Eve-i mil vak lo tu Enzo pawhin zawi zawiin Eve-i chu a ngaina chho tan ve ta a. Danny-a hnathawka a chhuah bo daih thin avangin an pahnih chuan in an nghak dun ngat ngat mai thin. Enzo pawhin Eve-i chu a ngaihtuah sawt tawh hle a. A nau pai lai te chu ka en dik e tih ni ve awm takin a ngaithla vel vang vang thin a. A chhungah chuan eng nge awm hrethiam pha chiah lo mah se magic eng emaw tak a awm ngei niin a hre thung a ni. Christmas dawn a ni a, Danny chuan Eve-i chu lukhum lum present in Enzo chu chawtui hnai tak a leisak bawk. Danny chuan race na pui tham taka telna tur chance tha a nei dawn hlauh va. Chu thil chu hun rei tak chhung atang tawh a a lo nghahhlelh em em tawh ni mah se, Eve-i nau neih hun nen a insut buai dawn avangin buaina a awm ta. Mahse Eve chuan tlan ngei tura a nawr zawk avangin nau a neih lai pawhin a pasal chu a kiangah a awm thei ta lo a ni. Mahse Enzo chuan kalsan miah lovin tih theih nei ve lem chuang si lovin a vil ve ngat ngat thung. Eve chuan hmeichhe naute duhawm tak hringin chu chuan Enzo pawh a ti hlim tak zet. A tukah Danny pawh rawn tlan haw nghalin a pian laia a awm loh avangin a inthiam lo hle bawk. Eve-i pa chuan Danny-a eizawnna chu sawiselin, A hlauhawm deuh emai a him tawk si lova, a ti a. Danny pawhin ka lo fimkhur zel dawn nia tih bakin chhan vak ngaihna a hre lo. Enzo chuan ngawi renga lo en kualin a pu Danny-a ko chu a rit hle a ni tih leh a dinhmun a khirh hle a ni tih te chu a hriatthiam pui vek a. Mahse ui mai a nih avangin rinawm taka an bula awm a, a phak ang tawka a ngaihsakna tih lan ve bak tih vak theih erawh a nei chuang der si lo. Kum eng emaw zat liam leh tawhin Danny-a te fanu Zoe pawh kum sarih lai upa a ni ve ta. Danny-a chu ei zawnga a chhuah deuh reng thin avangin Eve, Enzo leh Zoe te chu an cheng ho tam ber tawh a. Enzo pawhin a pi te nufa chu ka vil e tiin a la ngaihsak tluang zel bawk. Nikhat chu Eve-i nuam sam lo chuan Enzo lam reng reng ngaihtuah tawh lovin a fanu chu hruaiin a tlan chhuak ta daih mai a. Hei vang hian Enzo chuan ni thum chhung zet ei in tur mumal a neih loh phah a ni. Toilet tui te chu inin a chau tawh hle a, a chhungte chu an rawn kir mai dawn emaw tiin nghakhlel takin a nileng leh zak mai thin. Tanpuina ngenin han bauh ve bawk mah se tuman an bengkhawn der mai bawk si lo. Zanah chuan Zoe room a ramsalem ho chu hmelma te emaw tiin a la seh chhe vek zui. Zingah Danny-a chu rawn haw hlauhin inchhungah chuan Enzo chiah a hmuh avangin Danny chuan a nupui chu a be nghal a. Reilote hnuah Ifite nufa pawh rawn thlengin ka nuam sam lo lutuk a in entir turin kan chhuak a, inah Enzo awm tih reng reng ka lo hre tawh hleinem tiin Ifi pawh chu a inthiam lo hle. Mahse a hma zan lama Zoe soft toys ho a seh chhiat vek avangin Danny-a chuan Enzo-a chu vin tuarin a hauh phah hrep mai a. Enzo-a ngaihdanah ve chuan amah beih tum hmelma ho laka a lo inhum ve dan a nih miau avangin a laka a chhungte an thinrim zawk daih mai chu a hrethiam lo hle bawk a ni. Rei vak lo hnuah chuan engkim pangai chho ve leh maiin engkim chu tha vek angin lang leh tawh mah se, nikhat chuan Pitu-a an huak laiin ramhnuaia Ifi chu nikhaw hre lovin a tlu ta thut mai. Enzo chuan pan nghalin tanpuitu auin a bauh zui chiam a. Ifi chu damdawi ina kalpui zui niin Enzo chuan khawnge an kalpui dawn tih takngial pawh a hriatthiam si lo vangin, A awm hmunah chuan a lo philiin a lo mang ang ve em em mai a. Danny chuan rawn buaipuiin ui mai a nih avangin damdawi ina a awm ve erawh rem tih sak a ni lo thung a ni. Enkawltu mumal a neih rih tak lo vangin Enzo-a chu motor siamna sirah chuan chain-in an thlung ta vel mai mai a. Eve-i chu a ngaihtuah ve em em si avangin tlan chhuah a hospital lama va kal ve mawlh mai chu a thil chak ber a ni bawk. Thil awmzia a chik a chikin Enzo chuan a pu Danny-a'n hun harsa tak a paltlang mek a ni tih chu hrethiamin a nupui damlo cancer vei mek enkawl a ngai bawk a. A fanu buaipui ngai bawk a kara amah buaipui tel thin a ngaih avang chuan a khawngaih rilru hle. Nu ngai rualek Zoe pawhin damdawiin a awm mek a nu chu ngaiin a naute lem khalh hnenah te chuan ka nu kha i ngai ve em tiin a zawt hial a. Enzo chuan en rengin a lainat hle a. Vawikhat tal mihring tawng hmangah tawng thei a, Zoe lungleng hnem theih chu a chak kher mai. Hmasawn thei tawh lo cancer natna in a hneh tawh Ifi chu in lama enkawl chhunzawm tura chhuah pui ni ta in Ifi hmel dawl dang leh nat hmel tak a hmu chu Enzo pawhin a khawngaih leh pek hle. A hma chuan Enzo hian lukawlh hi a ngaina lo thei em em a, mahse Ifi erawh khawi ke pah zuiin a ngainat loh phah ve lo thung a ni. Danny-a te pafa pawhin Ifi chu damtir leh ngei tumin hun hlimawm tak tak Chhinchhiah tlak tak tak an hmanpui awl lo va. Mahse chu chuan Ifi hriselna erawh a tha lam zawngin nghawng a nei thei lo thung a. A ni telin hniam lam a pan tulh tulh zawk ni berin a lang. Enzo pawhin hun tam a nei tawh lo tih chu hrethiamin a kalsan ngai hauh lo va. Midang zawng muthilh lai te chuan vengin a menpui char char a, midang thawh ve leh a muhil ve ngam chauh thin. A tawp a tawpah phei chuan Ifi chu chang leh tur chuang pawh awm ta lovin a boral ta a. A tukah chuan vui nghal niin vuina hun serh hman a nih laiin in lamah Enzo chuan Ifi lukhum phiar lum chu lain a rim la nam veng veng te chu hnimin Ifi chu a bula awm ve ang mai a ngaihna te a neih phah a ni. Enzo chuan Zoe te chu hnem tum ve thin sa teh mahse mihring tawng a hman miau lo vangin en tlawk tlawk bak tih vak theih a nei bawk si lo. Chutah le thil buaithlak tak a la awm zui. Ifi pa chuan an tunu Zoe chu an kut a hlan tur a tiin, Nang racing bak a chil lo khan khawiah i enkawl thei lovang a ti a. Chu mi hnu chuan inhnial thinrim deuhin Ifi pa phei chu a inpai deuh khat khat a. A chunga a chet dan avang chuan police hnena report a, court a khin ngei a la tum zui. Tharum thawh zawng a chet avangin Danny pawh chu man niin a sum neih zawng zawngin ukil te chu an ruai ve a. Mahse hnehna a chan hmel vak chuang lo a. Zoe enkawl chu sawi loh, jail bang hial pawh zu thei dinhmunah a ding mek tawh zawk a ni. Zoe enkawl chu a pi leh pu te kuta a dah theih dawn chuan engmah harsatna a tawk lo vang a. A chuh dawn a nih erawhin a chan tur chu jail atan zawng a nih hmel. Hemi hun chhung hian Zoe chu a pi leh pute bulah cheng rihin an ui Enzo chu a ngaih ve thin em avangin Enzo pawh chu ni rei lo te chhung an kawl ve ta a. Enzo chuan a nau chu tha taka enkawl vein ama tawka a thawh that ve vei nen pu ber erawhin a mil thei tlat lova, nimbu te chu a pe vel. Mahse a thil tha lo tih chuan Enzo kua khawhin an carpet a ek khum phah teuh asin le. Ferrari car company lam pawhin Danny-a chu rawn hmelhriat chho ve tawhin thawhpuiah an rawn sawm a. Mahse a dinhmunin a zir rih loh em avangin ui tak chungin Danny-a chuan a hnar lo thei si lo. A fanu nen pawh inhmu ve zeuh zeuh thei mahse a bulah erawh a la awm thei lo va. A pi leh pute bula a kir leh zel a la ngai rih a ni. Nupui a sawn hlim bawk nen, a fanu chungchanga a pu zawnte nen an buai nghal bawk nen, Danny-a i pik lutuk chu ruah sur hnuaiah tlan chiamin a hnung chiah a ui rinawm tak chu tih ruala chak tawh lo ve tak Enzo chuan vengin a um zui ve zel bawk a. A kawina lam apianga a pu chauh ena kawi ve zel tih takah Chak taka motor rawn tlan chuan Enzo chu a rawn su ta buaih mai le. Veti damdawiin a hruai nghal niin a pu rilru hana a belh chhah avangin Enzo chu a inthiam lo hle a. A hliam pawh chu a lo na viau. Thisen a hlauh nasa bawk si nen a la dam chhuak thei chu thil mak a tling zawk hial a ni. Enzo chuan a pu lungngaihna belh chhah a duh loh vangin a tuar lui hram hram pawh a ni thei. Chutah Danny-a chuan Enzo enkawlna senso tur pawh chu nei daih lovin an la inngaidam then zui. Chutiang taka dinhmun chhia a a din tak avang chuan Danny-a pawhin a fanu chu chuh buai ve tawh loh law law a tum ta ringawt a. Mahse an tawng leh an thil tih engkim lo hrethiam vektu Enzo chuan Danny-a paper sign tur chu laksakin pawnah a sehthler sak vek. Danny pawhin a ui chuan a fanu chu chuh chhunzawm zel turin a duh a ni tih hrethiamin a pu zawnte nena court-a inkhin chu a tum leh ta zawk a ni. Vanneihthlak tak maiin a pi zawn chuan Danny-a'n a fanu a hmangaihzia chu a hriatchian em avangin amah ṭan zawngin thu a sawi hlauh mai a. Chuvangin Danny chuan hnehna changin a fanu chu a enkawl chhunzawm leh thei dawn ta a ni. Enzo pawhin hlim taka a pute pa fa an awm dun leh thei chu a lawmpuiin a hlim ve hle. Engkim chu zawi zawia pangai chho leh bek bekin kar loah Zoe pawh kumkhua a lo ni leh ta der mai. A pi leh pute pawn rawn lawmpui vein Danny-a leh a pu zawnte inkar pawh a tha chho leh ta. Mahse hetih mek lai hian a upat tawh em avangin Enzo hriselna erawhin hniam lam a pan chho ve hret hret thung a. A pu lawm tur tak ngial emaw a kaihza veng tur tak ngial pawhin chakna a nei ta lo. Danny chuan a mal chungah bawh tirin duat takin a chul hliau hliau a. A ui Enzo chuan a kalsan hnai a ni tih hriain nuam an tih dun em em thin. Racing track ah te chuan a tawp nan a chuanpui leh ta a ni. A chhungkua te bulah chuan awmin veng tur leh ngaihsak turin an kiangah awm thei tawh dawn lo va ni tih inhria Enzo pawh a lungngai hle a. Mahse a dam hun chhung zawng zawng a hman ral vekna Danny-a te chhungkaw chungah erawh lawmna hlirin a khat thung a. Danny-a chu Ferrari driver lar tak a nih theih ngei ring bawkin chu hun chu a mit ngei a hmuhpui ve chak hle mah se, a taksa hriselna erawhin a peihpui tawh dawn hauh lo tih a hre chiang bawk si. TV documentary pakhata en uite hi mihringah an piang nawn leh thei a ni tih chu a chungah thleng ve hlauh se ti tak zetin Danny-a te pa fa nena an intawn leh ngei theih nana a pian nawn leh hun nghak chungin a zin kawng chu a lo zawh zo ta a ni. Enzo boral atanga kum riat a liam hnu chuan Danny pawh professional racer Ni ta ngeiin ni khat chu pa pakhat hian amah ngaisang em em tu a fapa Samsen buang thang mai chu a signature a rawn dilpui a. Danny chuan a hming lo zawtin chu mipa naupangte chuan Enzo tiin a chhang ta tlat mai. Enzo tih hming a hriat rualin Danny pawh chuan a ui thi ta Enzo kha hre chhuak nghalin a pa bulah chuan Race tura a inpeih ve leh ka hnenah i rawn kalpui dawn nia, a ti a. Enzo pa pawh chuan mak a ti kher mai. Enzo chuan a kal liam hmain Denie te pa fa chu thlir zui leh vang vangin a pa chuan a kal liampui ta ni. He movie chang hian rante a bik takin uite lo rinawmzia leh Anmahni enkawltu, an pi leh pute tana an inpekna thuk zia te, mihring tawngin tawng thei lo mah se, kan tawngkam leh kan chezia atang hian thil tam tak an lo hrethiamin an lo man ve thei a ni tih te pawh a lang chiang viau awm e. Awle, engpawh ni se, tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.